Khai le, Hrangvela leh Saibual khua hian enge an tawn zel tih hre turin i han bih zui leh chat teh ang. Zangkhua, Bung 14 na A ziaktu leh chhiartu Laltena Khiangte. Saibual Lalmuala sapui ngo deuh vuk mai leh lian em em mai an han bawh tir vung mai chu. Naupang ai mah in rual u lamin an lawm zawk em ni tih mai tur a ni a. Putar lu a kelsam to bam chin tawh meuh pawh sapui lo zut ta hauh hauh tawk hi an awm deuh reng mai a. An ni ho meuh pawn hetiang reng rengah sapui lian leh ropui hi ka la hmu ngai hauh lo. Hei hi chu upa ten an lo sawi thin. Sairal an tih ang ngei kha a ni ang. Hei a lu ngawt pawh arbawm tiat zet chu a ni e tiin an kiansan hlei thei meuh lo hlawm a. An sapui beih dan chanchin val upain a han hrilh beng van hnuah thu leh awm hlek lo hian Lalchunglura chuan Naktukah awmni khamin sakei lu kan lam ang. Tu mah daiah leh khualah chhuah loh tur a han ti zui hmiah mai a. An val upa leh pasal tha te bakah tlangval ho hmel atang reng chuan boruak eng emaw lian tham tak a awm tih zawng a hmuh hmaih chai bik lo ve. Mahse a hnuk chhattu hrang vela ber chu ram lam atang pawh a bai thleng thak thei e ti lovin Lalmual lam chu a thleng zo ta lova. Sapui rau ravah pawh a ropui ber mai an tuk zalh a, upa lamin an hlimpui viau laiin Hrangvela hmel rawn lang ve thei ta lo leh thil thlen dan chuan an boruak a la then lo thei lo va. Chuta chhapah Ralmana te lam lah lungawi bik chuang hek lo, an tum kawh vo mai si a. Boruak hlimawm tak pawh an nei thei ta der lo. Valupa thinrim lah a reh mai thei bik si lo va, tawngkam a nei hriam deuh nen mipui nu nau zawng an hawi buai deuh nak mai reng a. Ani lah chuan pasal tha thang ria leh val u deuh zawlbuk meilum la chhim thang deuh ho chu zan lamah tlangval zilh ngai an awm thu a hrilh a. A tawngkam leh hmel ah reng a ngai thu tak hle tih lah hai rual a ni lo nen chu boruak chuan a delh rit ve bawk a. Pasal tha chala ber erawh sawisep kai pal thei thilah nang zawng lo lang ve lo mai rawh a ti hmiah mai thung a. Val upa nihna anga a mawhphurhna chu Zo taka lek kawh ngei tumin zuai mai a tum hauh lo. Lalchunglura hnenah pawh thil thleng a hriat dan dik tak leh a ruahmanna chu belh leh paihawm hlek lovin a hrilh ve bawk a. Lalchunglura rilru pawh a thui vang vang kher mai. An val upa bulah chuan tha tak zelin tawngkam a nei na a. A rilru chhungah meuh chuan buaina chhumpui chhah tak rawn zing mup mup chu a hmu phak tlat a ni. Ani chuan lal a nih ang ngeiin a mite chu tha takin awm tlang se a duh a. Upa Doliana vua leh vangte laka boruak a rawn awm kher chu ho lam taka tawp mai thei a ring lo pawh a ni ngei ang. Mi chapo chi an ni a hria a, eng emaw zat tangkhawm tham an awm tih lah an hriat sa a ni a. Hrangvela rawn lantir atang reng khan a mut hmunah pawh heng hun hi a lo la awm mai ang tih hlauthawng takin a lo dawn lawk daih tawh a. An zia hre chiangtu pasal tha chala ten an thup duhna chhan te pawh heng vang hian i zia hmuhpui thiam zet mai. Chuti rualin dikna tlansan tur khawpa lal ṭawmkai lo zawng a ni mawlh lo va. Mi dik lo te avanga indawm kun lah tum bik hek lo. Chuti laiin Suaki pawn a fapa hliam nei chunga rawn haw ta mai chu thakur dar darin a lo kuah chuk chuk a. Hrangvelan, Ka nu engmah ka ti lo ve. Chaw ei ti tui tawk lek a ni, tia hmel hlim taka chhuah chung pawn a nu chuan khum aia mut tir sawk sawkin tuilum a buatsaih chuk chuk a. A hliam tuamna diar chu a phelh nghal lo thei lo. A hmuam hma lo zau lutuk lo va, a thuk zawng hmuh theih ni ta lem lo chu Suaki pawh thaw ve huai mai. Hrangvela pawn thil thlen dan chu ngun takin han chhut thin a, zung hnih khat bawk lek pawn silai mu chu rawn hniam ni ta se chuan nunna reng nei lova awm tur zia chiang hle. Ralmana te rawn chet duh dan kha lo hmu ve kher lo mah se, ruahman lawk anga rawn chen nih theih mai a ring a. Mahse chutiang khawpa chhia mi han puh ngawt chu inthiam lo deuhin a ngaihtuah zui tha duh ta lo hial zawk a. Chumi ni chawhnu lam atang chuan leh Lalfanute pahnih chu bengvar ber an rawn tang hmasa a. Saibual nula zawng zawng chu kawtchhuah lam dai deuha awm hrang vela te inkawngah a insul zut zut ta mai a. Mahni neih remchan ang eng emaw tal hum lova lo kal la awm hek lo. Artui ngawt pawh khawvah suaki chuan a lo dawh tawp mai a. Duhsakna leh lainatna an dawng nasa kher mai. Chhumchhia leh hmeithai te meuh pawh zak deuh chung chungin an rawn lang lo thei bik lo va. Engmah hum tur lah kan nei si lova ti a inthlahrung dekin Hrangvela chu tha leh thuai tura duhsakna tal hlan lo thei an inngai bik si lo. Ni e, heng ho hi Suaki hian a fang chhuak hram hram zel a. Hrangvela'n silai fung a han kawl ve tak chinah hian salu pawh sawm chuang lai chu a hawn ve tawh a. Sa hrang hleh kawngah mual eng lama mite aiin heng mite hi a ngaih pawimawh miau avangin an ngaina let lo thei lo a ni. Tun tumah pawh hian inthlahrung taka artui tak ngial pawh hum tur nei lova lo dak te hi Suaki chuan zuk chal sariap a lo hum haw tir zel a. Tlawm ngaiin tang teh mah se, in in a rawn kal ngai lovin min rawn tlawh hlauh a nih hi. Hei vak chhuak thei pawh ka awm loh hi tiin a hnawn lui zel a. Fakna leh duhsakna tawngkam tha nen an inthlah mawlh mawlh zel mai ni. Zanriah eikhama chuan Ralmana thian ho pawh a pate te in an chhuak khawm a. An hmel reng reng chu a thim khup hlawm a. Dovela ber pawh a chet dan kha min an hmu ve vek mai nen. A zak leh deuh si chu sawi chhuak ngam si lovin thinrim lamah ram tang a. Mahni insawimawina tura dap ruai mai nen val upa tawng hlawk tak chu an la vung nasa mai le. Dovela pawh kha tlangval tam tak ai zawngin a pen thui ngam ngei a. Sapui inhrosa chunga a ram hava rawn chet chhuah leh meuh kha chuan a huaisenna intlin ta bik hek lo. Hmahruaitu ten an sapui chhaihkawlh leh zual an hlauh avanga a sahuatah tak thal thlah tum ang aw an tih laiin a silai rawn hmeh pua leh tlan a rual ve ta mai kha a ni a. Chutih laiin a tlan lohna lamah Hrangvela chu a rawn che ve thung a. Hlauhawm lo hnai leh midang a rawn buah buai tur laka ven tumin hma lama a rawn dawk chhuak ve thung kha a ni a. A han chet zui dan lah kha mihring pangngai han tih chi pawh a ni dawn em ni tih tur khawp a huai sar leh mahni inrintawkna pawh hian khatiang khawp kha thleng phak thei ngai dawn em ni tih tur kha a ni a. A ni ve bawk a. Saibual mipa ralkai chin zawng zawngin an hmu tih theih a ni a. Chutiang taka hmutu tam ni lo ngat sela mi sawi a awih mai chi pawh ni lo reng a ni. Hrangvela pawh khatianga tih theihna chu thil dang leh huaisenna bik em em vang lam pawh ni kher lovang. Midangten him theihna tura tawrh a huam vang chauh a ni mai a. Tin, nizan lama tang reng khan a inbuatsaih theihna chinah chuan a lehpek pawh awm leh thei tawh chuang lo khawpa fimkhur leh ulukin theih tawp a chhuah a. Chu chuan a hlawhchhampui a nih chuan ka tlin tawk a ni tiin engkim hmachhawn a inpeih a ni chauh mai zawk a. Mi bik nihna hranpa nei bik pawh a ni lem lo ve. A inpekna leh a inbuatsaihna te khuanu pawn malsawmin vanneihna a la khum ve mai chauh pawh a ni ang. Dovela chuan Ralmana te chu a pa pawhin a hriat ve theih ngei tur a han fuiin zam hlek suh. Val upa pawn a tawngkam avanga ngaihdam a dil lo a nih phawt chuan eng nge kan tih theih kan lantir ve aniang chu. Nangni tlangval huaisen, midang nun derthawng tak an awm leh sapuina bawh mek lai hmu rengah mahni ralthuam thawh ngam lo ni ai zawngin fakin phu zawk daih alawm. Kan val upa tawng dan reng kha thlek lam nei sa tih lah chiang reng a. Khatia hlau vat lu chunga silai hmet puak ta hlavin a lo fuh kher em a ti ni lo se chuan Hrangvela pawh thi chiang hle ang chu. Midang chhan tuma in thil tih hi sawi hnawm viau tur a awm lo. Zawlbuk hi hei aia hneh a kan awp beh pawh ngai a nih hi tiin a pa beng hriatah chuan thil thlen dan chu a duhzawng a kuai herin Ralmana te rilru leh remruatna chu a sawi bo thiam kher mai. Chung hnuah meuh chuan Ralmana te pawn an ruahmanna zawng zawng kha an theihnghilh ta nge? Hrangvela chhan tuma che chhuak leh thian chhan thih ngam lu pu ah an inchan a, Zawlbuk lam chu pen zangkhai takin an pan ve ta. Tlangval Zawlbuk kai ho pawh thil thlen dan hmutu an ni deuh vek si a. Mahni in lamah meuh pawh Ralmana te chet dan dem taka ti ti vawr an ni ve nen, an rawn lan ve takah chuan an thawm pawh reh deuh duk mai a. Anni pawh rilru nuam lo leh zan dang ang lo takin tawng lem lo hian an rawn lut ve a. Reilo te ah tlangval ho chu nula riam turin an chhuak fai leh ta duak a. Mahse Ralmana te chu val upa khan thu a lo pek angin an thu ran hlawm a. Tlangval leng tur an chhuah duak hnuah val upa Kailiana leh midang pawn bawhbel an rawn bawh liam ve ta hlawm a. Tunah meuh chuan val upa Kailiana ber pawh a thinrim so bul a lo dai ve ta bawk a. Tawngkam tha in Ralmana te ho pawh a zilh thei ve tawh a. Pasal tha Thangreia leh val upa dangte pawn fimkhurna tur lai te, thian chhan thih ngam lu pua che thin hnam an nih zia te sawi dap dapin thu tha tinreng nen an zilh ta zawk a. A tawpah val upa Kailiana chuan, Thu awi takah in rawn kim thap avangin ka lawm hle mai. Hrangvela pawn inchungah lungnih lohna a nei hran lova. Ani chuan, Min chhan tuma rawn chen ni zawk alawm. Lawmthu hrilh ka ba nasa hle zawk a ni a ti mai a. Chutiang deuh chuan nangni pawh hetiang hi thleng leh tawh ngai lo turin fimkhur ula. Lal leh mipui nunau tan in theih tawp chhuah zel ang che u a han ti a. Ralmana chu an tum a hlawhtling ta si lo nen, thinrim ru tuna awmna ka laiin Hrangvela chu hliampui tur an siam tak avanga rilru na leh hrehawm taka awm tura ngaih lai a. Amah chhan tum an rawn che ang a ngaiin, rilru hlim tak leh lawmna thinlung a la pu ta hlauh tia han hriat chuan a thin chu a so bulh bulh mai a. An tum hlawhtling lo mah se, Lalbengthlengah buaina an pumpelh theih a hnu hmanah pawh la lungawi ta chuang lovin, pawn a han chhuak chiah tia a rilru tawt lutuk chuan lei a han chum a, a ṭham ta tawn tawn mai a. A thianten inbengdai tur an han tih hnuah pawh chuan an inkhuh kan zuk hal chilh mai dawn em ni a la rawn ti chhuak ta ṭal a. Tunah mai hi zawng a thiante hian rilru sang tak an pu ve thei tawh rih der si lo. Inchhung dinhmunah pawn inang lo bawk a, Lal rorelna hmachhawn an hlau hle tawh zawk a ni a. Chhinga chuan, Hmanhmawh lutuk zawngin kan dai pel palh ang e. Tunah meuh pawh ngen mu kha chhete pawn lo kal hniam hret se chuan a tawk reng tur hi nia a rawn ti a. Chu thu chuan Ralmana pawh hnem ta ber zawk a. An chet thawhna hlawhtling deuh lutuk chu sawi zui sur surin a lehpekah chuan kan ṭhelh tawh hauh lovang tiin phurna mitmeng an chhuah ve leh thei ta. Nichinah Zawlbuka hun an hman lai khan Lal inah pawh Mualkel upate bakah chuan pasal tha chala awm ve tih deuh mai a ni a. An boruak chu titi a nei ve hlawmin tlema tlemah nun chan an awm thelh chu pawi an tih thu an sawi laih laih a. Chutah Upa Doliana chuan, Ni e, Sapuiin thiante a bawh lai hmu reng tan zawng chhan tuma ke han pen lohna chi rual pawh a ni awm lo ve. Nun chan em kan awm lo hlauh chu khuanun min hualna ni ngei ang a rawn ti ve a. A rawn thluk duh dan chu midang ngaihdan lah ni hek lo, an ti ti pawh tawp chiang ang mai. Pasal tha chala pawn an upa rawn thluk dan leh thil thlen dan chu thil inmil thei a nih lo zia chiang ang mai a. Lalpa meuh pawh hi Val upa Kailianan thil lo hrilh chiang nasa tawh nen ngaihdan tawk zawng hrilh leh chawp reng a ngai bik lo. Chutah val upa rual an rawn luh ve takah chuan an sahrang lu aih tur lamah titi an vawrh zui a. Sadawt a lo lang ve ta bawk nen ar hnuai chi atanga tanin puithu takin bul an han tan chho va. Heng hun atana thiam hla bik hmangin a han chham pual a. Ar a talh hnuah pawh thiam hla nen urhsun takin a han ti zui zel a. Chutah zawng zu belin an chawi chhuak tan ta. Sahrang lu lam tur meuh chu an thawm pawh pawr sawt ngang mai a, an tui chho tawlh tawlh ang a, an tlaivar thak ngei dawn tih pawh hriat reng mai. An thawm atangin rual u deuh te lung a lo leng ve nen, zu bel nen a rawn lang nawlh nawlh tawk an awm bawk a. Zan a han rei deuh hnuah an pung tawlh tawlh a ni ve mai si. Pathlawi rual, thirdeng pa pu hmasa pui lukhel ho pawn Lal inchhung thaw min a rawn zir tak hnuah meuh chuan zu bel rawn lam an inthlahrung lo ve tawlh tawlh a. Tun tum an sapui ngat hi chu a rawng leh len dan rengah danglam mai nen Lal chung lura pawn uluk takin a lu pawh han khel ul a, Favai hnawh puarin ka lal inmawitu ah ka duh e a ti avangin an uluk hle reng a. A luan lamnaah zang taka zawn theih tura buatsaih ngai ve reng reng bawk nen, a dam lai ang thei tur ber a siam leh tumin a tet zau lo thei ang ber turin an lip a. Lal in lama lal leh upa te la zawm ve ngam meuh lo chin Saibual pathlawi rual chu an kim a ni ve hawt mai a. An thawm pawh tha in zu bel mamawh hnem tham tak an ni ve reng reng a ni. Zan lam atang reng an boruakin a zir bawk a. Sahrang lu an han la meuh chu a ropuiin an lalpa ber lah a mite chawhphur tum pah fawmah engkim uar tak a ti a ni ve bawk a. Hmeichhe inthuama sapui zawng laiah pawh a lian ber mai a han chhaih vel leh tuibura vawt thun han ham khu luai chunga han hnaih laia sakei zawntu ten an lo tlanchhiatpui vel te chu Sapui dangin an lo thlir a nih ngai chuan baklengin Saibual ram zawng an tlan chhuahsan hlawm ngei ang le. Hrangvela erawh duh ni se Lalmual zawng a thleng thei teh meuh vang. Mahse a hliam chu chhuan lamah hmangin a tei chhuak ve lem lo va. Ralmana te chet duh dan chuan a chel a luh ve ngang mai a. Heng mite hi remchang siam sakin a chunga kut thawh theihna hun siam leh reng a tum bik lo. A tul a nih ngat chuan an lakah hriam lek a timna chhan tur pawh hre bik hek lo va. Tin, chapui hal hmaa hun thawl an la nei a, sapela ram chhuak thei lo tura han awm phah tur chuan a rilru a luah ber zawk a. Tunah meuh chuan inthar nei tawhin senufa hial an nei tawh bawk nen. Eng thawl taka nun hmang tura inngaih mek laiah hetiang boruak a han tawng leh kher chu a haw ve em bawk a ni. Tlai lam Lalmualah hmuhnawm thlir a mipui an riak hulh hulh lai leh khawchhung zawng zawng reh duak khawpah mi reng rengin Lalmual an mawi laiin kawtchhuah lam atang hian mikhual tlangval pathum hian Saibual an rawn pen lut ve mek a. Hmahruaitu a pian leh hmel atang mai pawhah mi rintlak zet a ni ang tih hriat reng mai chuan ralthuamah thal a hum teh tlat thung a. Chu pa ai chuan a sang hret awm mang e tih tur dawng deuh ngauh mai leh lian zet mai. A taksa leh ban vel reng reng pawh a len fu aiah sek phiar fut a lang lo. A thau mang e tih mai tur awm chuan muzuk fei hleitling zet mai hi hawl thung a. An zinga budelh ni mai awm chuan silai fung a chawi ve thung. Hmahruaitu pa chuan Mahni chipuite nge nge chuan min lo dawngsawng tha thei viau bawk a, helaiah pawh hian harsatna kan tawk em lo turah beisei ila. Hei chapchar kut an hmang a nih loh vek pawn hun hlimawm tak an hmang chu ni phawt mai a han ti a. Chhuahka lam vengah chuan mihring hmuh tur pawh awm lo khawpin a reh duak mai si a. Silai pu ber chuan. Hei thlen in tur pawh kan hmu lo thei hial mai awm asin. In nghak pawh awm lo khawpin Lalmual an mawi zo pawh ni ve ngei ang a han ti a. Daidova in thar diai pahnih lo awm zawn an han thlen chuan Hrangthlual ngul lo inphunna zawk leh Salu la thar lam tak tak sawmbawr vel lo intarna chu in nghak an awm tih hriat takin kawngka lo inkhar ve lo hlauh va. An hmahruaitu chuan Hei, pasal tha in ngeiah hian kan tan pawh hmun a awm thei mai ang, a han ti sap a. Chutah pawn lam atang chuan mikhual an thlen theih leh theih loh thu a han zawt ta dak dak a. Hrangvelan mikhual rawn thlen dil thawm a han hriat thut chuan a rawn thu chhuak ve zat a, a mal hliam chu vin ang reng takin a rawn thip that that mai bawk a. Chutah ner ru sak sak chungin Lo haw rawh u khai, khual tha hnar thu awm suh le, tiin a han chhawn ve var a. Kawngka lama hawi zui ran laiin amah ang tiat vel tur, amah ai chuan a u deuh awm mang e tih tur hi a rawn pen lut a. A hnungah chuan an chhuat rawn rap chik tut tut chungin tlangval dawng ngauh mai hian a rawn zui a. A hnung bera mi chuan mit a rawn len kual ralh ralh bawk a. Hrangvela chuan. Kha a rem remah khan han innghat ngawt mai teh u. Buaipui thei che u pawh kan awm meuh loh hi tiin a rawn indawm ding ve lak lak a. A mit fim zet chuan chung mikhual te chu a lo thlir chiang ve nasa mai a. An hmel leh hawi herah reng chuan tawhkhirh zet tur an nih ngei pawh a ring nghal mai. Kha khawi lam atanga lo kal ngei ni chu le. In rawn kalna hlauhawm si a han inphih dai ula. Tlangnel takin awm ro, ka nu pawh lo haw ve dawn tawh ang chu maw a han ti a. Inchhung rawn dai lut hmasa ber tu chuan. Keini hi Sialngen Lalpa, Lalngurliana tlangval te kan ni e. Kei hi Chawngvunga ka ni a, ka thiante hi Buanga leh Thangpuia ten ni hi tiin an chanchin te chu han sawi zui luam a. Tiangluipui kanah thlang rawn tla hlim, khua pawh la din tak tak lo leh Bawkte khua awm tan chauh an nih thu te. An luseipui te zinga rawn awm thar tur ta chuan an chhehvel khua te tlawh kualah ram rawn chuan mai an nih thu ten han sawi a. Hrangvela pawn chik taka lo ngaithlain an che vel engkim mai chu a lo chik kar reng a. Rinhlelh awm tur ni lem pawn a hre bik lo. An khaw boruak te chu han hrilh beng var ve bawk a. Chawngvunga chuan a rawn zir chiang nasa ve hle tih pawh a mit sir chuan a hmu ru reng a. Hrangvela chuan a hliam a han chetpui ve deuh chu a tuamna tlangin a rawn thi thar leh ta. Chawngvunga chuan, Kha i hliam chu a la thar lam hle a ni maw? Thangpuia hi kan bawlpu a nia, a tih thei a awm mial thei asin a han ti a. Chutah chuan Thangpuia pawh rawn tho tharin, Hrangvela'n a ngai lo ve, a ngai lo ve, a la thar lam deuh a, zawi zawiin a dam ve mai dawn alawm a han tih pawh chuan dan thei lovin Thangpuia chuan a en sak zui ta zel a. Tuilum kan siam a ngai a ni. Hei in in lah la thar nasa mai si a leh tiin rap chung lam thlengah thil engkim mai la thar sur chu a han thlir kual vel a. Chawngvunga chuan, Thenawm in tam tak a awm alawm. I mamawh chu sawi la kan zawng zel mai ang chu a lo ti ve bawk a. An inrual khat tlang vel a ni ve mai nen thian ho awmkhawm ang maiin an ri zui bawrh bawrh a. Thangpuia'n mei nunah tuilum a buatsaih laiin Buanga pawn an va hrit rawn ah pahnih chu phawrhin, Hei pasal tha inah meuh chuan sariap a tam viau na a, kan rawn ak ve laklawh bawk si a leh tiin a han puah zui ve mawlh mawlh bawk a. Chawngvunga pawh Hrangvela pute inah chuan va lutin tumah awm lo mah se inṭing leh savawm thau an khai te chu a rawn piai thla bawk a. Thangpuia chuan sumhmun engah meuh Hrangvela chu hruaiin a hliam chu a han bih chiang a. A lo thuk ve nasa mai nen hnang nem taka hlaiin a han thai vel chu Hrangvela pawh a lo ner sak sak mai a. Chutah Thangpuia chuan. Chawnga, hei thlen in pa hi lo chelh la, a seh tur te pawh rawn pe teh a han ti a. Buanga chu ko bawkin, Khawnge i va hrit thla kha pahnih thum lo keng la, tuilum ka rawn la teh khai tiin a duh duh han lam a. A te berin a thiante han kawk kual vel chu nuam a ti viau pawhin a lang a. Mahse an awm dan leh hawi her reng rengah chuan an inpawh hle tih lah a lang reng mai. Hrangvela hliam thuk tak chu tui lama thuau pawhin a han ti fai a. Hrangvela chuan chelh ka ngai lo ve tiin intipa chang hle mah se, a chal leh hmun tinrengah chuan thlanfim a rawn bawl nghal ṭawk ṭawk a, a tawrh chuan a khat hle tih zawng a hriat vek mai. Chutah leh Thangpuia pawn a thil hmuh chu thai chhuak thei ta hlauh va. Sapui hmul tih hriat reng mai, khawng fur mai hi pali nga lai a han phawrh ta a. Tunah chuan a fai ta in ka hria a han ti a. Chutah meuh chuan amah ber zawk chu thlanin a bual huh zui tawh zawk a. Hrangvelan ṭe chhuak hlek lova dawh thei te chu mak pawh ti hle reng a. Tluk loh enin a en zui lo thei lo. Inṭing leh savawm hriak te chu chawhpawlhin a han hnawih a, ṭha taka han tuamsak leh hnuah He sapui nen hian in inhnaihchilh hle zawng a ni phawt mai a tiin chhana beisei deuh tak chung hian a han melh ran a. Hrangvela pawn thil thleng chu uar lo zetin a han sawi ve bawk a. Chutah zawng an thlen inpa nih zia tur awm chu an hmu thiam nghal vek mai. Ralmana te pawh amah chhan tur a rawn che chhuak leh chuvanga la dam a nih dan te chu han sawi lang bawk a. Chawngvunga'n mit zim deuh san san chung a lo ngaithla a, a han chhut nawn thin pawn. Hrangvela thil sawi chu inhmu rem thei meuh hian a hre lo va. Mahse, zawhna erawh a zawh belh bik ta chuang lo. Hrangvela pawn a hliam chu a nuam ta sawt tih leh eng emaw hleka a rawn thip vin thak thin kha a bo ta tih pawh hre mai a. Kan bawlpu kut zawng a damin ka thatpui ngei dawn e a han ti a. Thangpuia pawn, Khatiang sapui hmul khawng lutuk nen kha zawng tawrh a har khawp ang le. Hling awm reng ang hlauh a ni dawn a, a dam pawh va dam thei nghal suh a, a han ti a. Buanga leh Chawngvunga pawn fiamthu nen Thangpuia chu. Bawlpu tih hlir chuan an fiam zui a. Chawngvunga chuan a tak takah pawh Thangpuia kut hi an dampui nasa tawhin an chhawr thin zia pawh hre chiang khawp mai. Hrangvela chuan an mikhualte thian zaho mi ziat tur awm chu a lo chhut ve neuh neuh a, an zinga tel ve chak kher mai. Thian tha tak tak a nei ve loh zia te thleng thleng a ngaihtuahin an mikhualte chu ngainat phah leh zual a. Chutih lai chuan tlangaupa rawn lang nawlhin ran lukim tak meuhvah lal chung luran sakei lu aih nasa chu a rawn suak hnawk mai a. Mikhual tlangval pathum lai an lo awm reng mai si chu an thlangra keng chho lawkin chaw leh sa rawn chawi vum leh ta hnawk mai a. Suaki pawh hmanhmawh rilru taka rawn haw ve thuaiin mikhual an lo nei reng mai leh an hmel en reng rengah tlangval na ran an ni lovang tih hriat reng mai a han hmu thut chu awmdan a thiam lo ve hial a. A ni mai pawh a ni bik lo. Tlangruai kila buh changrum leh sa duh tawk a ei puar nula te meuh pawh Thian hovin thurual in hrang vel an rawn kan a, pawn an han chhuak leh chiah hi chu insik nawk nawkin an nui chhuak ar ar hlawm thin reng a ni. Ni a tlak fel a, Chawngvunga ten lal in kai tuma thuthmun an han thawhsan meuh hi chuan Saibuala mikhual tlangval pathum an awm thu chuan khua deng chhuak hman der tawh a. Hrang vela teinah mikhual an thleng tih ngawt pawh ralman a huat tawk a tling em em tawh a. Dawn pasal tha in hrang vela te na pan te kha a hun lai kha zawng in eng hu a ngai lo mahse vawiinah meuh hi chuan mahni leh mahni insawh tauh tir tu a tling zel tawh a. In tam tak awm karah an ni ber kher in mikual an han dawng leh ngat chu a enga mah hma in a lo thinrim pui tawh a ni. An mikual te chhuak tur chu hrang vela chuan Lal inah pawh ka rawn kalpui thei dawn tak si lo cheu a, Zawlbuk lam bel lovin in lamah rawn haw leh mai rawh u, a han ti ve a. An mikhualte hawi her leh mitmengah te, Chawngvung a han nuih khik suk suk danah te chuan engmah hi huphurh zauhin an tlir lem lo tih chu lang reng mai. Lalchunglura chuan pangai takin a lo dawngsawng ve mai a. Saibual an rawn kai chhan te chu ngun takin a lo ngaithla a. An ni an hriat theih chinah Tiau Luipui kana helama lo khawsa tawh chuan an khualvalte thu chu ngaihruatna mai lo chuan a hriatthiampui chiah lo va. Mahse, buaina pumpelh tum an hmalakna erawh a lo fak ve luam a. Sawi lang lem lo mahse, inhmuh thiam loh leh thu inbah sual palh avanga lei do chang thei vek an nih zia erawh a chiang khawp mai thung. Chawngvunga te erawh chuan khawthar dinah tlang hran rawn bawh tur an nih avanga an hmalakna chu tul hle an ngai ve a. Upa Chalruma chuan, Chu in sawi hmangah heta tangah hmar lam ninga kal vel. Phaizawl leh Mualpawng thleh thluawmna kha nih ngai chuan kan Sairam chhunna thin lam kha zawng a nih ngei dawn chu le a han ti a. A ni, a vang laia pasal tha leh ram vak zau ta chuan Chawngvunga te beng verh zawng pawh sawi tur a lo ngah mai a. Sairam chhuak pawhin kan pasal tha ten a rawn vak thleng fo mahna a han tih chuan Chawngvunga te pawn rilru zau takin an lo dawngsawng ve bawk a. Tawngkam tha nena inthlaihin Zawlbuk lam an kai zui ve ta. Zawlbuk an va thlen ve dawn lai chuan an thawm a tha viau mai a. Tlangruai ki lah an hman hun inrual thup ni a ni ve bawk nen, tlangval ho boruak a tha ve reng reng a. Do vela meuh pawh thu hleh leh thei lovin buan tualah pau deuh lung lung reng mai a. Pakhat a han vawrh nawlh a, tunge lo chhuak leh dawn tiin rawl thar thaza deuh awm chu a han kawk a. A duh leh duh loh lam pawh ngai pawimawh chuang lova a han vawrh leh nawlh mai thin a. A tha han hmang tak tak tur leh a hahna tur khawpa nawr an awm lo bawk nen a daih rei fu mai reng a. Ani lah chu Hrangvela boruak lian lutuk leh an vawiin boruak ri hulh hulh maiah pawh a hming lang ve ta reng reng lo chu a tuar thiam lo tak zet a. A pawnga puia han au chhuahpui chi lah ni bik hek lo. Chuna ka laiin tlangval ho hian sapui hmaa chet dan huaisen thlak lem lo tak kha an hmu ve vek bawk si nen. A theihna lam a invaih vung nasa mai a. Ralmana te thian ho pawh rawl ring ber ber an lo tang bawk a. A pate a fuihna, Zawlbuk pawh hneh leh zuala kan awm ve ngai a ni a tih chu thinlung a pai reng chungin. Hrang vel a awm lo mah se, Saibul tlangval boruak thununtu nih an tum a ni. Chawngvunga te rawn mikhual thu hi an rawn thleng hma ve bawk nen a tlang thang hman vek tawh kha a ni a. Zawlbuk bawhbel an rawn bawh liam a, Vawman a lo chiau au ve vat lai chuan Dovela pawn tlangval pakhat chu bang thlang deng deuh thawk hian a han bin leh nawlh a. Chutah Hrangvela te mikhual hmel a han hmu chiah chuan, Aw le, Zawlbuk in rawn kai ngam dawn lo emaw kan ti hman hial alawm mawle. Lusei tlangval nafawm chuan buan tualin rawn luah lum ngam turah ka lo ngai ngawt a, tiin thlanin a bual tet hlut chung hian thaza awm fe hian Zawlbuk chhuat sa dup dupin a sawt theuh theuh mai a. Buanga tha pawh rawn za nghal deuh at mai a. Chawngvunga chuan a kut han phar zauhin mi hriat lem lovah hian Buanga chu a han khap vat a. Khai, keini ve tehlul chu buantham kan awm awzawng lovang a. Mahse min infiampui duh a hnu, buantual dai ngam loh thu phei zawng a awm bik lo ve tiin Saibual Zawlbuk chu han zir kual thuak thuak a. Val upa te pawh meilum lamah chuan a hmu avangin amah ngei chu mawng pawh khuk hmasa eih loh hian buantual a rawn pen lut zui ta. Dovela phur taka lo sawt tho tho laiin Val satliam buan tawk zawng min thiam a niang chu a han ti a. An han invuan vel atang reng chuan tlangval ho thawm chu ring ngiang mai le. Val upa Kailiana chuan, Thangi pa, mikhual an rawn tel tak a zawng nang va ho tawh khai a han ti a. Val upa Zamliana pawh rawn tho ve ta vut a. Dovela lah chu inbuanah kher chuan tumah hneh lo nei turah pawh inruat bik hek lo le. Amah aia sang zawk khual tlangval chu zuam zet hian a han kuah nghal a. Chawngvunga beng bulah hian khual kaina ah Zawlbuk bel ngam chin chu ruhno tak pawh va awm suh. Theihtawp kan chhuang chu le a han ti a. Mahse puan tlang an han hmer vel maiah pawh chuan chu tlangval chu a beisei aiin a khauh dawn riau chuan a hre ve a. Mahse phawi thei lo turah reng a inruat hek lo. Chawngvunga pawn chu pa chuan tha tawp tak meuh meuhvin a nawr dawn tih a hrethiam nghal mai a. A lo tih danah reng hian intivei chi tak ni pawhin a ring nghal mai a, chuti mai maiah tlawm zawng a tum bik chai lo mai. Chutah leh val upa chuan, Inring ru aw tiin tan ru le a han ti that a. Chumi rual chiah chuan Zawlbuk chhuat pawh su dupin thapui an thawn dun thawt tih pawh a lang reng mai. Dovela meuh pawn a phawi nghal vawk tura ruat laiin a beisei ang a ni ta hauh lo mai a. Amah zawk chu kang viai khawpin a bitum pa chuan a rawn nawr ta zawk tlat si. Chumi rualin tlangval ho lan lo thawm nghal dur dur mai a. Chutah meuh chuan leh thapui nen a rawn tang tak tak a. Inbuan nge innawr tih pawh hriatthiam har khawpin a han bei zui ta mai a. Chawngvunga lah chuan a buanpui pa chu a thinrim tih a hre mai a, a tha do let tur tawk zawngin thahrui a lo nei ve hle mai si. A rawn nawr buan buan pawh chu eng he hua mah ngai lovin a lo virpui a. Do vel an phawi tum mang lova, khawi hawi zawng pawh ni se bang thleng rawk a nawr tuma han tan ngial pawn Zawlbuk chhuat lai buan tual bak an thleng thei ta der si lo. A bitum pa chuan rilru nei takin a lo virpui thei zel mai si a, kar lova thaw lian nasa ta mai le. Chawngvunga lah chuan a puan tlang manna chu a vuan nghet nasa mai si a, Dovela tha zuai ta chu hriain kang tak tak chiah si lo hian a han phawi thin a. Chumi dawtah Dovela han ta leh thin chu a pui thei ngiang mai. An buan chak leh inti vei em em, hneh theitu an awm ngang si lo avanga an lo sepui ruah tawrh ve tawp thin. Chutia khualvalin a han chhaih vel chu tlangval ho lain an lo hlimpui nasa mai si a le. An thawm hulh hulh karah an inkuah rei ta deuh bawk nen, a tu amah inphawi thei ta si lo chu Val upa Zamliana chuan a rawn tawp tir ta ngawt mai a. E khai tha hrui in ngah dun e, tia zaizap zawng a rawn thelh karah Dovela chuan a ka a thawk pawh thaw leng mang lo chung hian a tawp kan thleng law law ang chu le. Mipa in kan ti ta ve ka a laklawh a tawp san tur a ni lo ve tiin bul an tan laia a lo che hmasa hret lo kha pawi a ti rilru hle mai a. Tih dan tur ruahmanna tha tak nen tawp mai la tum lo nasa mai le. Dovela'n a la nawr tak tlat avang chuan thawhhnihna bei leh turin a inbuatsaih zui leh ta a. Chawngvunga pawn chu pa mi ziaawm chu a lo ring thiam vek tawh a. Dik lo taka chet pawh hreh dawn lo tih pawh hmuh dan a ni. A rin ang chiah chuan val upain Inring ru aw a han ti zo chiah chu. Tan ru le a rawn tih hman hma hmain Dovela chuan thapui a rawn thawh nghal zawk mai a. Mahse, a biatum pa hi a hrechiang ni se chuan buan pawh buan ngam tawp lo tur a ni hial zawk a. A buan pa hi ṭiau ral lamah zawng a hming a thang vet vet hle tawh a ni a. Engtik lai mah thil ti mai mai ngai lo leh a thinlung zuia chet la chi lo ni si a. Do vela chet duh dan tur awm a rin ang chiah lo inralring lawk a ni sia le. A hun hmaah do vela thapui han thawh meuh pawh chuan a sawi che lawih ta chauh mai si. Do vela mak ti lutuk meng bial kawk kawk chu Chawngvunga chuan a han chawi ve ta thung a. A ke zungpuiin lei la dek fiai fiai tiang vel hian a han chawi a. Chawi kang vawk thei lo ni awm tak hian a han nghat leh a. Chutah a ngai ang bawkin a han chawi kang leh thuak thin a, tlangval ho thawm lah ring nasa mai si. Chumi karah do vel amang ang ke han leng vel zet chuan an nuih bawm hawlh fuh nasa tawh mai si a le. Rawl chhuah thawt thawtin tan a rawn khawh a, Chawngvunga tha lain a hneh nasa mai si a, a han chawi kang thuak a, a chak zawk a puan tur em si loh hian a han nghat leh thin chuan Dovela thin pawh ti rim nasa kher mai a. Thapui nen a rawn nawr a bang thleng rawk a nawr a tum pawh hian Chawngvunga chuan kang dawn thawiin a lo chawi thei zel mai si a. Dovela'n theihpa tawpa han hnuh hrawih a, chawi a han tum lahin Chawngvunga chu khan sang zawk a ni si a, amah thlawp zaiin a dawmna thlah duh si lo hian a han fan uk a. A han dingdi hlip uk hi chuan do vel a fan a tawp chu ni zui leh mai thin si. Tan a han lak that chhungin a lo insiam rem leh hman zel a. A tawpah zawng val upa bawk rawn inrawlh lehin a rawn ti tawp leh ta ngawt mai a. Chawngvunga chuan, E khai! Keini phawi mi rual i ni lo ve tiin a han nui var var a. Hei kan thianpa nen hian in intum tawk deuh ngei ang tiin Buanga chu han kawk zui ve ta mai a. Valupa in Dovela thlavang hauh zawnga a rawn tawng karah amah Dovela chu ka nei lo ang maiin a lo ngawi ve ta hmiah thung a. Chu Zawlbukah Dovela kha chihna hmasa ber a lo thleng ve ta a ni. Thinrim hmai sen nena a han melh rum viau lahin a tumpui pa thenga thawnga thawk der mai si lo te chuan a thin a ti ur zual zel a. Buantual atanga kal kiangin dul pawr pawp pawpah thawk la chung hian a han thu a. An mikhual te hrep chu a melh rum nasa mai a, mahse a mitmei lah chuan ngai pawimawh duh bik der si lo. A intihveitna leh chapona ber buan tualah lah engtin a ti thei bawk si lo chu a thu ngawi hmurh mai a. Zan in zawng a mutui lo ve viau mahna. Buanga'n buan tual rawn dai ve chuan a daw ngauh naah a tang lo lai chawi tur ngawt pawn thahrui nei ve fe ni a ngai ngei ang tih a lang reng mai a. A hma rawn ding mai tur pawn awm lo. Val upain, Khawtual val kan tlawm mai dawn em ni a han tih takah chuan Vawma chu rawn pen chhuak a. Tha tawp a han chhuah ve fe pawhin Buanga chu nawr che zo lo a ni ber mai. Zawlbuk chuan nghing laih laihah tha han thawh pawhin Buanga chuan kan a tum eih chuang hlei lo va. A tawpah zawng chiang fe hian Vawma chu rawn kang a. Nui sang hian Vawma chuan. E khai, keini buan rual i ni lo ve tiin ngaisang tak hian a han chi bai a. Chutah zawng an boruak a dang ta deuh nen. An mikhual pa chum tha zet mai han buan chhin chak pawn rawn chhuak nak nak a. Buanga chuan eng emaw chen a han dawm vung vung hnuah sam tak hian a lo phawi zel mai a. Tha taka nghat leh mai zelin rawlthar lamin an hlimpui ta phian a. Mahni in en chin nan an rawn buan nak nak a. Mi sawm dawn laia buanpui hnuah val upa ten an duh tawk tir ve ta. Buantual chu a lal ram ang mai a lo ngaitu. Cho lo leh hneh loh nei tur reng pawhin ngai lo do vela chuan thawm reng a rawn nei ta lo va. Chung an mikhualte awm chhung zawngin anmahni zawlbukah meuh pawh thawm ring a nei zui ngam ngut ang em mawle. Zangkhua bung 14 na lo tawp ta. Chhunzawm leh thuai kan tum dawn nia.